Awle, chanchin lawmawm tak kan puang ang e. Gauhati, khawpuia Mizote tan thlen in nuam leh changkang, thianghlim bawk si chhangte run a awm e. Asia rama mitlam enkawlna atana hospital tha leh hlun berte zinga mi SSN te, MUHCS Empanel Hospital, Health City leh Thalam leh Brain Tumor lam ten an pan nasat em em GNRC Hospital pan duhte tan pawh a location hi duhthusama tha leh remchang a ni bawk a ni. School excursion leh thian zaho emaw pawl ho tan pawh thlen theih a ni a, a thlen man lah hi a la tlawm em em mai leh nghal a. AC room hi cheng sanghnih man chauh niin non AC room phei chu cheng sangkhat, cheng sangkhat zathum, cheng sangkhat zanga man chauh te an ni hlawm a ni. Dawm, room khum khat hi cheng 350 chauh a ni a, tin hei mai bakah hian Mizo chaw engtik lai pawn a awm reng bawk a ni. Ram dang, Vairam kan thlen thlak hian tawng lamah harsatna lian tak kan neih thin avangin hrawm tih chang leh inkil tawih chang kan nei fo thin ti rawh u khai. Amaherawh chu lungngai reng reng suam che, tawng thiam zawk te engtik lai pawn kan ngaihtuah sak reng thei cheu a ni. Tin hei mai bakah hian thlawhna leh rail ticket te booking engkim felfai takin kan tih sak thei bawk a ni. Chuvang chuan Gauhati i lo thleng thla a nih chuan Mizote tan chhangte run awm tih hriain hetah hian hahdam takin i rawn chawl ve thin dawn nia. Contact phone number, 6000 170 942 ah leh 7005 539 915 ah hian engtik lai pawha biak theih reng kan ni e. Gauhati-a chhangte run Mizote tan ngei hian hahdam takin lo leng la i lo chawl anga i lo thleng ve thin dawn nia. Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te inzavain vawiin August ni sarih kum 2026 zirtawmni kan thlen hian chibai kan buk cheu ni. Mizoram chhung chanchin thar hrang hrang thlirin kan ngaithla leh dawn a, khawngaih takin video hi like leh hype tih kha mi lo hmesak leh turin kan sawm che u a ni e. Mizoram chhungah hian nunau tar leh upa chak lo zawk ten himna tha an hmuh theihna tur atan Mizo thalaite hian mawhphurhna lian tak kan nei a, chu kan chanvo kan mawhphurhna chu hlen chhuak tur leh nunau tar leh upa chak lo zawk ten himna an hmuh theihna tur atan chak leh zual zawkin ke i pen thar sauh sauh teng u khai. Awle, thuthar thlirin inngaithla teh ang. Kolasib District-a Kawnpui khua nu pakhat chuan a fanu kum tling lo chu zu leh pawisa a hmuh theihna tur atan truck driver hnam dang te leh tin rel kawng siam hna thawktute lakah a inzawrh luih tir thin tih hriat a ni a. Nimin August ni ruk kum 2026 ni nga ni kan hman liam takah khan Kolasib District First District Court chuan he nu a fanu kum tling lo inzawrh luih tirtu hi thiam loh chantirin hrehawm taka kum 12 lung intang tur leh Cheng 10,500 chawi turin a hrem a, a pawisa chawi tur hi a pe thei lo emaw, a pe duh lo a nih chuan thlaruk dang tan belh turin court hian hremna a ti chhuak a ni. He thil thleng chungchangah hian report kan lakna in a tarlan danin Kolasib District-a Kawnpui khua nu pakhat chuan a tunu kum tling lo lakah a nu mawi lo taka a chet leh a khawsak thu hi tarlangin Pawisa leh tin zu te a hmuh theihna tur atan a hringtu nu ngei hian a fanu kum tling lo chu hnam dang truck driver te leh tin railway a hnathawktu te lakah hian a inzawrh luih tir thin tih Kawnpui Police Station ah FIR a theh lut a ni. Hetia FIR theh luh a nih takah hian police lam hian ngun takah chhui zui nghalin Kolasib District Court ah hianin charge sheet an theh lut zui ta a ni. Heti FIR thehluh a nih takah hian rang taka bawh zui nghal a ni a, Kawnpui khua mi Lalbiak Engi kum 42 mi leh Indra Bahadur Bandari Chhatri kum 80 mi kutbul ram thlam vela che tla thin chu an man zui nghal a ni. Tichuan Police lam hian ngawrh takin an chhui zui ta a ni. He thil thlen hun hi kum 2023 January thla atanga kum 2024 July thla inkar vel bawrah a thleng thin nia hriat a ni a, hemi hun chhung hian tum tam tak a thleng ngei nia hriat a ni bawk a ni. A hringtu nu ngei mai Lalbiak Engi kum 42 mi hian a fanu kum tling lo hi zu leh pawisa te a hmuh theihna tur atan hian hnam dang truck driver te leh tin hei mai bakah hianin railway a hnathawktute lakah hian a inzawrh luih tir thin tih tarlan a ni a. Heng thil thlenna hmun te hi Kawnpui ram chhung kut bul ram kan ti te leh tin Khamrang ram vel bawrah hetiang thil hi a thleng thin nia hriat a ni a, tum tam tak a thleng hman nia hriat a ni bawk a ni. Lalbiak Engi kum 42 mi hian a fanu kum tling lo hi Pawisa cheng zanga leh tin zu hmang ten a inzawrh luih tir thin ni awmin report ah hian tarlan a ni. Hetiang hi police lam ten ngawrh taka an chhui zui hnuah hian Kolasib District Court ah hianin charge sheet an theh lut zui ta a ni. Tichuan Kolasib District First Track Court Judge Pu R Vanlalena chuan he thil thleng hi ngun leh chik takin a ngaihtuah a. Tichuan thuthertu hrang hrang te kovin mi pasarih lai mai court hmaah hian a inlan thu tarlan a ni bawk a. Court hmaah hian a tuartu hmeichhe naupang tleirawl Kum tling lo pawh hi in lantir a ni a, tin hei mai bakah hian doctor report te leh thuhretu hrang hrang te, police report hrang hrang te ngun taka ngaihthlak niin mi pasarih lai mai koh an nih thu tarlan a ni bawk a. Ngun takin court hian a ngaihthlak a, evidence hrang hrang te, finfiahna awm hrang hrang te a zir chian hnuah hianin heng thuhretu te thusawi leh thil thleng zawng zawng te hi thu dik tak a ni tih a nem ngheh hnuah nimin August ni ruk kum 2026, Ningani-ah khan court hian thiam loh a chantirna thu hi a puang chhuak zui ta a ni. Tichuan hmeichhe naupang kum tling lo, hnam dang truck driver te leh rel kawnga hnathawktute laka lo inzawrh luih tir thintu, zu leh pawisa a hmuh theihna tur atana mahni fanute thianghlimna pawh humhim zo lo Lalbiak Engi kum 42 mi chu court hian thiam loh chantirin kum 12 chhung lung intang turin a hrem a, cheng singkhat leh sanga pawisa fai chawi turin a ti zui ta a ni. A pawisa chawi tur hi a pe thei lo emaw a pe duh loh a nih chuan thlaruk dang tan belh turin a ti ta bawk a ni. Chutih rual chuan he thubuaia lang ve tel ve Indra Bahadur kum 80 mi erawh hi chu thubuai ngaihtuah laiin a lo thih hman avangin a chungchang erawh hi chu ngaihtuah zui theih a ni ta lo a ni. Tichuan court hian uluk taka a ngaihtuah hnuin. BNS Section 96 leh 98 ah hian thiam loh a chantir a, hetah hian kum nga ve ve lung intang tura tih niin Section 77 JJ Act hnuaiah hian thiam loh a chantir bawk a, hetah hian kum hnih lung intang turin court hian thutlukna a siam a ni. Section 77 JJ Act ah hi chuanin a fanu hi zu a inluihtir thin nia tarlan a ni a, chutah hemi avang hian hemi hian hrem a nih thu report kan lakna lam hian A tarlang bawk a ni. Engpawh ni sela heti lai BNA section kan han tih te JJ Act te hi chiang taka han tarlan a tha em aw tih ka rilru a awm a. Chutih rual chuan report tur dang te awm avang leh video hi a thuisam deuh hlek avangin khati zawng kha tun tum atana hemi chungchang report kan siam theih chu a ni ta mai se tha in kan ring deuh hlek a ni. A zia lo a pawi hle mai a, zu a hmuh theihna tur atan tiang khan a fanu kum tling lo an inzawrh luih tir a ni a, cheng zanga leh zu tlem azawng tiang khan an hlawh tir thin a ni a. Tenawm tak zet zet mai hremna pawh hi a nep mah mai maw tih te kha rilruah chuan a awm ve a. Tichuanin report thenkhatah hi chuanin hetia fanu kum tling lo a inzawrh luih tir bakah hianin ih zu te pawh a inluih tir thin niin tarlan tel a ni bawk a ni. Kacharah Mizo naupang pahnih pawngsualtu mi pathum te man an ni. He thil thleng chungchang hi report kan lakna. India Today notice in August ni ruk kum 2026 ni nga ni kan hman liam takah khan a tarlan danin Assam District Cachar ah hianin hmeichhia pahnih te Mizo naupang pahnih te chu mi pathumin an pawngsual avanga man an nih thu a tarlang a. Hetia man an nih hian court ah hian heng naupang te hmel tih lan tuma thla lak lo tum hmeichhia Cachari hmeichhia pakhat chu man a nih thu pawh tarlan tel a ni bawk a ni. Tichuan Dawlai Police te hian ngun takin he thubuai hi an chhui zui nghal a, an mu lirthei hman te pawh hi an man sak tawh a ni. Tin, hei mai bakah hian ngun thluk takin he thil thlen dan hi chan chawp a ni zui leh a, chungte nen pawh chuan ngun taka an ngaihtuah hnuah misual te hi zawnah man a nih tak thu report lam hian a tarlang a ni. Kan sawi tak angin Cachar-ah hetiang thil rapthlak tak mai hi thleng a, Mizo pahnih te kha mi pathumin an pawngsual avangin man an ni a. Hetih mek lai hian evidence thleng chungchangah te leh tin Court velah hianin hetianga an pawngsual tak te hmel lo lak tum hi Police lam te hian an man zui leh ta bawk niin report lam hian a tarlang a ni. A zia lo a pawi thin hle mai a, hei ram dangah Mizo ten buaina kan tawk a ti hianin pahnih lai mai pawngsual an han ni zui leh a ni a, Mizoram a nia tih theih a tam lutuk lo mahsela Mizo te kan fimkhur a tul tak zet zet in kan hria a, hemi chungchangah hian kan thuneitu te kan police thuneitu te nen pawh chak leh zual zawkin inbe pawp tawnin hma an lak zel pawh beisei ta ila a tha awm e. Tichuanin kan sawi lawk duh chu hei kan thalai te nu nau te hmeichhia a bikin an him lo tak zet zet mai a chuvang chuan nia thuhma kan tarlan tak ang khan. Mizo thalai te hian nu nau tar leh upa chak lo zawk te, hmeichhia awm nem zawk te an him theihna tur atan hian chak leh zual zawka hma kan lak leh ke kan pen te. Tin, hei mai bakah hian hnam dang te lakah pawh kan thalai te hei an chet dan chungchangah te pawh tin kan thalai te laka hnam dang an chet dan chungchangah pawh thik thu kan tih chhiat deuh deuh hi a tul ta viau em tih hi rilru a awm deuh hlek a, kan sawi belh lawk a ni e. Aw naute i tap lai i rawl te hi video ah kan lo thlir a ka rilru hi a na vawng vawng mai a tuman an dem dawn reng reng lo che tih hi ka hria a ni in in unau in in hmangaihna te a lang chiang hle in kan hria a mi tam takin lainat em em in mittui tla chungin an thlir cheu a ni tih hi kan sawi tel hmasa lawk duh a ni kan hriat tlan angin mualthuam nawt Tual thahna rapthlak tak mai thleng chu Police ten ngawr leh ngun takin tunah hian a chhui zui hna an thawk zel a, report kan siam lai hian thuthar teh chiam kha a la awm lo a ni. Kan hriat tlan tawng khanin August ni thum kum 2026 thawhtan ni zan atangin tleirawl lainat awm tak mai kum 15 mi lek H Ramdinpui chu chin hriat lovin a bo ta a nih kha. Theihtawp chuan chhungkhat laina thenawm khawveng te leh mi tlawmngai E ten yma kaihhruain angin an zawng a, tichuan August ni nga kum 2026 kan hman liam tak zing lam dar sawm leh a chanve vel bawrah Government Middle School bul lawk maiah khanin a ruang hmuh chhar a ni zui ta a ni a. Tichuan a taksa in hliam hmun hrang hrangah te a tuar a, tah chuanin a taksa in hmun sarih vel laiah chemtea vihna emaw zaina hnu hma hmuh a ni a, a hnute bul vel bawrah hian hmun li vel bawrah vihna sul hnu a awm a, hmun dangah te pawh awm bawkin tin a nghawngah hian zaina hnu hma awm bawk niin police lam hian an tarlang a, a bak chu report tam taka tarlan hliam dang a awm anga sawi erawh chu a awm lem lo ni awmin report hian a tarlang a ni. Tichuan Mualthawm North hi police lam te hian ngawrh takin tunah hian an thut zui reng a ni a, SIT Special Investigation Team din a ni a, hetah hian Lunglei SDPO Pu Thankima hoin police pariat lai maiin a hmun hi an thut chilh a, tichuan Mualthawm North Village Council room ah hian tiang hian an inkulh a ni a, hei mai bakah hianin forensics expert lam te pawn tiang hian tul ang ang te tiin an thut chilh mek niin report kan lakna lam hian a tarlang a ni. Tichuanin police lam te hian hma an la zuiin mi han koh leh thu an zawh fiah te pawh an nei hlawm a ni a, chutih rual chuanin rinhlelh thila han man ang chi erawh an neih lem loh thu report ah te tarlan a lo ni tawh hlawm a nih kha. Tichuan hetianga police lamina thu zawh fiah tura mite an koh chungchangah hianin vengchhung mipui Thalaite inhawt khawmin heta in tualthattu an man ta emaw tia lo inhawt buk an awm thu pawh report thenkhatah tarlan a ni. Heti laite hi tawite an sawi lawk kan duh chu hetiang tualthahna emaw case eng emaw a lo awm hian police ten hma an han la a, thu zawh fiah tur ang chi te eng eng emaw an ko thin a. Khang mite kha tualthattu an ni emaw sualna inhnamhnawih ta te an ni tihna a ni kher lo tih lai hi kan hriat a tul a chuvang chuan mipuite pawh thinur thlak viau thin mahsela kan tih tur chin te hriat hram hram a Inthunun hram hram thin kha a tul a, police te hnuchhuihna ang chi te, hmalakna ang chi te ti bahlah lo thei ang ber tura ke kan pen a tulin kan hria a, kan tarlang ve a ni. Tichuanin nula Ramdinpuii khatiang khanin a ruang hmuh a ni a, taksa te hliam nasa tak mai hmuh a ni hlawm a nih kha. Tichuan nimin lamah khanin a chapal lehlam pawh hi hmuh a nih leh tak thu report hian a tarlang a ni. Tichuan kan sawi tak angin August ninga kum 2026 ah Government Middle School Building atanga hla lo te maiah hnim karah a ruang kha hmuh a ni a, taksa hliam hmun hrang hrang te a awm a, Police lam pawh rang taka hriat tir a ni zui nghal a, Police pawh a hmunah rang taka thleng nghalin Forensics expert lam pawh a hmunah zir chiangin tih tur tul ang ang te an ti nghal mup mup a, tichuan Police lam ten a hmunah tih theih tul ang te an tih zawh hnuah hianin lainat em em chungin a ruang lak a ni a, an inah lainat tak chungin a ruang hi lak luh a ni ta a ni. A ruangin an inchhung a deng a, a unaute lo tap mawlh mai te khan mi tam tak mittui a ko chhuak a lainattu an tam em em a nih kha. Tichuan hemi zanah hianin Ramdin pui hi a ruang lumen a ni a, tichuan nimin August ni ruk kum 2026 ni nga ni zingkarah khan Lunglei District. Hospital ah a ruang postmortem turin lak a ni a, zing lam dar kua velah District Hospital hi thlenpui a ni ta a ni. Hetah hian District Hospital tual leh a velah te hian mi thahnem tam tak lusun chhungkua te tawrhpuitu leh amah ramdini lainattu te an pungkhawm a, NGO hrang hrang Lunglei Sub Headquarter yma te, MHEP te, tin party official hrang hrang te leh tin zirlai pawl hrang hrang ten an uina, an suhna thu leh an tawrhpui thu te, tin hei mai bakah hianin a tuartu chhungkua te an lainat thu te, Mizoram sorkar leh police in a rang thei ang berin chhui chhuak sela, thil sual titu hi hremna na tak pe rawh se tih chu an duh thu lo tarlangin tichuan lainat tak chungin ramdin hi puanin an lo tuam a, an lainat a an sun tak zet thu an sawi hlawm bawk a nih kha. Hetiang khawp hian Zoram mipuiten kan lainat a, kan sun a, rawng kan ti a, tleirawl kum 15 mi chauh a la ni bawk nen. Hetiang teh hrep maia rapthlak lutuka sawisak an nih hi hriatthiam harsa kan ti a, ram dangah thleng se chu thawnthu ngaihthlakin kan ngaithla mai ang. Mahse Mizoramah Kristian ramah kan society hetiang hi kan nih laiin rawng taka inthahna tleirawl te mai chungah thleng hi hriatthiam harsa kan ti em em mai a ni. Tichuan postmortem hi tih a ni a, postmortem leh tih tur tul ang ang te tih zawh a nih hnuin nimin ni nga ni chawhnu lam dar thum leh a chan ve velah Lunglei hi chhuahsanin Mualthuam North an khaw lam hi panpui a ni zui leh ta a. Tichuan nimin tlai lam dar ruk rik hma deuh hlek khanin an khua luhpuiin an inah a ruang lak luh a ni a, dar ruk leh a chan ve velah an inchhungah hian vuina hun serh te hman a ni a, hun serh leh tih tur tul ang te tih zawh a nih hnuin a ruang hi lainat tak chungin thlanmual lam panpui a ni a, nizan August ni ruk kum 2026 ni nga nizanah khan hmeichhe naupang lainat awm em em mai Ramdenpui chu thlah liam, vui liam a lo ni zui ta a ni. Amaherawh chu a thih dan hi a rawng a, a rapthlak em em a, tute mahin a chhui chhuah lovin a tual thih dan hi chhui chhuah lova tham ral mai turin kan phal lova, thuneitute kan phut a, kan beisei tlat a, kan thlir tlat a ni. Chutiang tak chuan Police te pawn He tualthattu hi an chhui chhuah ngei theihna turin finna thuk leh ropui tak an neih theihna turin i tawngtai pui ang u tiin thlirtute kan insawm a ni. Aw le thuthar teh chiam sawi tur a awm tawh lo bawk a, khati zawng kha tun tum atana report tlangpui kan han siam theih chu ni sela tichuanin nimin lama a ruang an khua lut lai te video kan hmuh theih eng eng emaw te thlir zui ta ila a tha awm e. Aw an school lama a classmate te leh an school naupang te pawn an lo hmuak a an insum zo bik ngang lo a ni an hriat thiam awm khawp mai ah nitin an school kalpui thin hetianga ah an han hmuak ta mai hi an rilru chu hriat thiam pui awm khawp mai a na dawn lutuk a na dawn lutuk a ni.